ma se kan lalpa za ngai na awangin ti hian zalen takin kan khosa zui ve ta chu ani a kan lalpa chunga kan lom thu soilet na po ni pa bok sela he tumpang challu hi kan lal in moi tu ni ro se ati lai chuan Bawihzika poina lu alo bungat ngata apa thu soi chu apom pui ani ti ache zia tangin hai thei ni lo Kawlkei Mihrang Bawihzika Bung som thumna Ziaktu Sangte Renthlei Khoten khat lalte chuan hetianga an Pasaltha ten saluro puile moi bik sajuk sele tumpang challu an honte hi ne chu mai du te po an om ve nok thina saluro pui khual khu atanga an khuar on chuang kai te poin an mu phata tanga an o tur le mu no man ti tur salu an kongkalu chunga tar turan du luata an Pasaltha te po tilung nilova an salu an chu sakawanga an khuwa pem san zui ta te po soi turan lo om to thin ma se chu tiang ril ru apulo chung po a tumpang challu atar tu ta na in chuan wang na tham tling khopa salu ro pui a hne na puhrang lunan a han pe tamai chu lal chal ngura meu po alom ve niang e khaibo ya pa chu tiang turan ni love he salu hi Pasaltha Bawihzika ron hona ni ange in kongkalu chunga in tarang chumole aron ti ve ngal wata Bawihzika jok churon tong chuak vele in lalpa kapa soi kha ka thlopin kapa du dan ang khan kalnge ye tha ka ti e keini in le hetiang salu ro pui zong me po ain me love nangin neila in nen po ain me berang hanti te in chumi nuwa chuan mi puiron pungkhom lam chu hoin mong pui ngowa kan bu kota tumpang chalsa kan ron phur ho sen lo sarep sa diam kan ron kal san nuala keini pathum hi chuan a za ve vel bak kan ron phur ho seng si lova ati ngai na dang om hek lo kan ron kal san ngot mai ani mei thai le pa mei te zinga juk phur pe in om chuan juk phur ro khai akong chin po hria thei turin nu ma kan ron hnut chi thlap kha a han ti zui lo lava sa rep fel sa diam phur mai theya om chu phur pen om te meu mai chumi tlai la chuan sa phur tur chuan an thok chuak zui ta ni mei thai le pa mei satui hang hop kha tur deuh te kha lamrin deuh an nia wangin chu tiang mi chung ko som vel don chu thok chuakin chung ko som lai ni ma se sarep enge moza theu chu anjuk in sem thei nge don ani ti achiang renga antan ngong pui ngo juk pan wang chan po a om viau tho ome salu en tur chu ain ka puk cho zutin Bawihzika te lu ka chuan an ron chuang kai zut renga chumi tlai nitlak don thleng chuan Bawihzika te lu ka chuan a khat tok an om lui reng mai tlai zanri ei don nai to lama chuan lal chal ngura po chu in lampana trin zuin tumpang challu chu Bawihzika te pa fa in phal takin an peta boka rol thar then khat te chuan tumpang challu chu lal in lama zon chhove ngalin lal in an chuan kai pui hnu reilo te a tlang au pa rolin dar ka khuwa chu aron khok zui raya zan ina Pasaltha Bawihzika tumpang chal ka lomin lalmuala lam thai turani e zubel nein zubel tho chu apuila nula tlangwal nu le pa pitar putar le naupang thlengin ape le du apiang te chu lalmuala chuan kai turani e ti inaron au khok zui ta rai mai tlang au parol chuan in chunga zanri ei mai thei tura buat sai zo to a chung te salu en lo ho hun nga ka tap chaka lo thumek soi chingi chu atilom ngei mai tap chaka chuan lo nui varin akap tu Bawihzika hlotlin na ril ru taka lom pui phak khopin chung ril lama in zom na an nei to tlata a hlim na le a lom na alo so sang ve viau po chu thil om lo tak zonga ni love chumi zan chuan zanri ei khama tangin dar ka mi pui te chu lalmual lama an pung khom zut ngala dar ka lalmuala chuan mei chem al luin
mấy eng ring chuan lal kot zol chuang kai masa te chuan laman thai tran der to mai Bawihzika pa sang hluna po lalmua lampana chuak fel der to in Bawihzika po lalmua lampan tur chuan a in buat sai me ka a chhuah ma vai bela vai hlowa beng mol lai chuan an kot zola tangin kol chingan Bawihzik I satel chuani chhuah le pekem ni hei kan ron man to nia ron chuak vat te khai a ron ti le lung to Bawihzika po chuan chutia kan ho tu te in ron man to te chuan kan manani mai alom kalo chuak e tia lo chhawn ve ngalin in chhunga tang chuan a chuak zui ve ngala an kom chak konga chuan kol chinga le te loka baka soi chungi le tlang pari te an pali chuan an lo ngak thap to mai hi alo ni te loka hi soi chungi te kom thlang loka oman ni wangin an ron in thurual sa a kal chho pa in tlang pari an ron ko chowa an pathuma an ron chhuah chho nuwa kol chingan aron phawele ta thunga ko kim angreng takin Bawihzika te in an ron thleng chowa lo ni Bawihzika alo chhuah ve nuwa chuan te loka chuan ti hi chuan a ma hruaya ma ni kal lo tur kanita ma kan hruaya nge min ron zui ro tia ma han hruain a hnung chi a tlang pari le kol chingan an zuya an hnung lama soi chungi le Bawihzikan an zui thunga chutia chuan lalmua lampana in zui chovin lal in thlen ma pura la tele puro thanga te in inkar thimlai an kallai chuan soi chungi chuan konglai a thingfak lo in kham chu a thim dewa wangin a mulo ni nge turani a pal ri roka a ke che alo ti khailak deu si a petek zui tan nala chu Bawihzika chuan muthu a in soi chungi on deuh dor to bana chuan vamanin a kut le lamina konga chuan a han ku zui ngal chat mai boka soi chungi atluk lo na tura han ku be le deuh chatanga ya wang chuan alam hoin a han pot zui ngal dor mai bok nen soi chungi chu a oma aron be zui thlapa kom kar thim lai tu mai nan ron pu mai lo na tur lai ani boka soi chungi chelai deuh in tol son le maya han tum chu Bawihzika chuan han ku bet zui le salin soi chungi po chuan lungchim zetin alo ku le de ve ta zoka rei in ku na chiani lova an ma loka an thian te an kal bok nen thate te chuan in thla vele main a hun chunga reemo rei love mo lam a in thinlung chunga ngai tu na hi a poimo ber zok an in ku chung kharei lo te ma ni se an chung rila hlimna a thlen da nero in chen chila pangrema an soi ang maya in ku bet chot te tluk tho ani nge yang le chumi zan chuan lalkota tumpang challu lom na atan zanrei tak thlenga zai vorin nula tlangwalin laman thaya lam thai zuam ve to chi alo pa upalam te chu lallu ka zubel nen ron input chuakin lalle upa te ho nen nula tlangwal saluloma lam thai te chu an lo troi om ve thung chutiang chuan zanlai ar khuan thlenga lam thain atuk lama hun man tur la neyan ni wangin zanlai ar khuan nuwa chuan lalmuala lam thai mek te po an trin dar zui ve ta hloma atuk khuwa alovara zing war triana salu ai na tur lal sepa tuai chu fatu hovin talfel der to in khuwa avar chiang ta mo tia chuan sachum na tur bel lian fe chu lalkom char lama chuan an chuang khuvut vut to a sa an chan masaka piang chu bela chuan thak zui ngal zelin ni a chhuah fel meu chuan an sepa tuai sa chu an chan zo der to belan chuang khuvut vut to mai chumi ni leng chuan lalmuala salu ai na hun mangin chapchar olen lai ani boka chapchar ku ta hran pa man na huna om to don chi lovina lang bok nen salu ai na le chapchar ku tan mangkop ngal chu ani deu bermaye dar ka mi puite chuan nuaman te in an phei khai le hoi her renga zang tha hai hlom khop mai chutia chuan ni leng in lalmual lama hunan manga tlaya sepa tuai asai nuam tok lek asa tui tok chi asa nge mai chuan ruan the zui ta a
dar ka mi puite po an puar tlangin an lunga oi tlang viau ni in alange fangzol kholam boruak ero dar ka kholam boruak nen chuan a in let ling thokati thei ome fangzol pasaltha vom chuna khan dar ka pasaltha tuai tir te laka athang tlom zok a an tran hnuin anaw te pahnih lu kha a khota kha nia khatia mong pui ngo tanga an khoram lama akai phei nuwa khan han in ngai tu awang wangin anaw te luwa a chu kholama a hon tul na omina hrelowa luya kan nuwa luya khan an lu chu thlak zuin an buk lampani na kal zui tanal nala boy ji kan chempuya a beka a hem na kharin ai takina thokna phian maya alua hai mup reng mai bok nen chu ba ka ruwa manna thatak nei chunga an khuwa chuan kai chu a thadon nia hriata wangin zan khat chu an buka a han riak le phota atuk jing khowar nu nila chuwa ma si mong pui si lama silai puak dur ri po kha a omna tangin a lo la hre phak ve reng nge fangzol pasaltha te jinga po lalinarin le pasaltha dang te po in ho tu enania fangzol khuwa te hian dar ka khuwa in pasaltha tia chhal tlak thang khat lian chung zetan nei to lo zia an hreveka chutia ngani lai kara an kho pasaltha chuan vorle ho tu en dar ka khotlang wal tuai tir laka tlomin ache koi pahni tenun na point atuar zuyani ti an hriat vai chuan khotlang adin munle lallaka atlak tlumna zong te po ati chhevek theidon ti hre thiam phak tur khopin pasal thalung fingani ve to miau maya anila la kholam pana akal ngal lo chan po tumdanga nei wangani khatia silaya riek dur nuwa khan bekvung chaul chungin mong puingolama aron kai pheilea chumi nuwa si lamron panin boy ji ka te thian thum chetla vel kha engemo chen chu aron thli thlaya chumi nuwa in saseng le in fangzol kholama pan zui tawang wangani fangzol khuwa akai nuwa lal in lama chuang kai zui ngalin chutia an kho pasal tha chuan vorle an mui puipu bekvung cha luk chungle mai duk chura lal in ron chuang kai chu fangzol lal lian nga ka chuan lo chhawn watin ka pasal tha vom chuna ni reng chuan engti ziange ni tangai kha I mui mai han en khan thil dik lo omani ti achiang reng maya eng thil nge ni in zuk ton tak chu le in ram chuak chu in zuk hlo tling meu lovem ni tia lo zot ngal watin pasal tha vom chuna chuan lalpa hetiang thil I hne na thlena ngai ta hi apoi ka ti hle mai kanaw te po veng him theilo waka han om le lek phei kha chu kadam chung zongin ka in thiam thei to ngai don lovani hi han ti zuin an lalpa lian nga ka mel po en du lo chuan a han kun zui ngaya lal lian nga ka chuan pasaltha eng thil chi nge mo in zuk ton le thu khu nei mi a lo khan han soitlang vek te khai lo ti let vele in ram lama tanga ruaman na engkim alu siam lok vek to nge chuan vom chuna chuan a lalpa ka thiam lovani e ka ti to kha ma se khatiang thil kha athlengang ti po karin lo lutuk wang zo ka ni e khatia kan ram chuak ta kha dar ka khuanen kan in ram rina mong puingo anti mai ep muala khan kan riaka tlang ti tia kan hriat to ange in tumpang chalpo alo chetla nge maya tum khat phei chu ka mu nge ma se ka mu na kha hlat deuh ba ka silai han me pu na tur khop e minarem si lova chu wang chuan ka silai ka met puak ta lova ka ting tanga ka tluk lo pal thu hla a mundanga in son dai ka hlau wangani hetia ka mu ni tu ka hian tumpang chal nu chu kan chui zui ta a tumpang chal chuan dar ka khoram lama kaya ni ti kan hre zui ta ni khatianga sanu chui laklo ang chia te kha chuan ke ni khuale khodang te po hian miram han chuan ka hi kan hre ngai lem lova tin kan ti fo zok po ania ram nei tu te lam po in huata kan chan ngai lem lo ti chu kan hreveka ke ni po in ngai ngam takin tumpang chal nu chu mong pui ngowa kan chui lut ta
chutia tumpang chal nu kan chui zel nuwa chuan nia van lai zol don nai to tia tumpang chal chu kan chui fu ta a keima nge in ka kapa ka van ne siamin niak po phoi mi alovin ka kap tlungal tol mai chutia tumpang chal meu han kap ta chu keima nge po ka lom khopa tumpang chal tluk na lampan chuan ka tlan ngala kanau te point min ron zui ngalin tumpang chal alu ringot po ro pui tham zet lu ruau mai chu kan pathum chuan lomin kan rile lua kan hante kual thul aki te alulen zong te in asa chan lampo ngai tu hlei theilo chuan muam da vel zet chu tumpang chal lu ruau chu kan chul ani ber mai chutia tumpang chal loma kan rik le lu lai chuan kan chhak lama tangin tu te nge in ni ron ti vin that thom kan hreta a kan han hoi chu meu chuan mi pali silai keng vek ten kil tina tangin min lo tin reng to mai lo ni silai kan lamatin sa chunga ron chuan ni wangin kan tan che than lak ve vak ngai na om to heklo kan lo ngai chang ta ringota kan bulan ron thlen nuwa po silai chuan min latin reng thowa che than tho na chi ni heklo trong kam mangin soifel pui kan han tuma ma se an ram chunga tumpang chal ka ka awangin tumpang chal lu chu an ta turani thu an ron soi tamaya chu em chu ka ngai dana ni tak lo wangle ma ni saka lu em po hau ngam lo ni chu ka thanat zong takani wangin ka salu ka hon ngei tur thu ka han soi rual chuan silaya puak thora kanau te pahni chu silai mu ina deng fu ti hriat tak hian an op zui ngal rop maya keipo ka beka thil enge mori chok thom bak kha chu engma ka hrezui lo a nuwa an ma ni tong kama tanga ka hriat le dan chuan mi pakhatin chemphekin ka beka min he malo ni oma hei tun thlengin ka bek po ala vun lu khi chuti chuan kanau te pahni chu a hmuna an thi ngala keyero reivak lova ka har chuak le a ka har rualin silai bok chuan min lo chuk tu ale ngala atan phetlak lo zok kan ni sia an thu anga omlo theilowani a karon in sa seng zui ta ni tumpang chal kan ka sa aluan I ta wangin kan in ring lo lai min ron beya achan chezo ka tangin kanau te pahni an kuta an han thi tamai kha kadam chung zonga keima le keima po ka in thiam thei to ngai lo na tur thil ka chunga a thleng ta ni ti in dot mam thaper por chu a han soi ta zunga chutia vom chunan thil om dana han soi zo chi a chu lal lian nga ka chu a tho zui ngal hluaya chu mi te chu dar ka khomi le sa te an ni e itm ni kha tin vom chuna chu aron zot zui ngal chata vom chuna chuan o lalpa dar ka khomi le sa te nge yan ni e tia lo chang zui le ngalin lal lian nga ka chuan a phong vuan tu te an nia wangin ka khomi le sa te nun na an la ka pasaltha salu po an lak sakamo dar ka khuwa mi pa fa an omlove ti hial khopa achan chin kan lo soi thin khan ke ni khuwa hi min lo zuamin min lo nuai chia ta via wani chule fangzol tlang wal pahni thi sen an chua an nun na an lak sak man chu an choi nge turani ti in chuat laya chuan a vei zui ta nguta a mela chuan a thin rim hle ani ti hai rual ani lo voi nga lai chuat laya a vei ton sek nuwa chuan fangzol khomi le sa te thi na thlen tu chuan a thil ti man a munge nge turani ka khotlang wal pakhat nun na an lak sak mana sial pui pathum an choyang an choi du lovani chuan kan khotlang walte nun na an lak sak aya an khuwa sok an ru nanga kan pasal tha te thisen an phuba la tura min awmek tu te du thu sam ti hlo tling turin dar ka khuwa kan ru nang naktu ka upa chong vela le upa simon aten fangzol tlangwal an du apiang hruai sela dar ka khuwa chu pan ro se tong kam moi nai le zol do mana tul lowang dar ka khuwa te hian kan mi le sa te nun na in lak sak mana
sial pui ruk in chaw yang tin kum nga chung in sial pui ni dang in chawi zia bokang chu in du lo vemo min nial do ne mo ani chuan ke ni khuwa le dar ka khuwa hi dola khuwa mel ma le ral kan ni ton nga lang han tiang cheu aron ti zui ta a fang zol lam hian dar ka khuwa le an ni kho in kara palai thlak phota chumi nuwa chuan an du le an be se anga thila kal lo ani chuan dar ka khuwa chu run mi mayan tum do na ni ti an lalpa tong kama tang chuan a chiang reng mai tin fang zol khuwa te hian dar ka khuwa hi ne lo tura an in ngai lo rima an hu hang mang chau po dar ka khuwa chu an tu hnuya da thei mayan in ring ni in alang chu wang chuan a upa te po dar ka kholama chuang ka in tong kam hriam hrei hroi an hnut chia manga dar ka khowau za mai thei chu a in be sei dan ani chu wang chuan a upa te po dar ka kholama aron tir zui ta chi a reng ani dar ka kholama thung chuan salulom na hun le sa ai pa chapchar kut hlim om takan man zo tu ka zolbu ka tanga tlang wal te an trin dar sang lai chuan Bawihzika te thian thum chu lal in lampana kal thungin mong pui ngowa an thil ton kha lal hne na han thlen na hun rem chang le hun ol po ala om lova chu wang chuan hun rem chang ma sabera fang zol Pasaltha te ne na anin bak kai zui tak dan kha lal hne na thlen tura lal in pan zui ta an ni reilo te a lal in luka a chuang kai zuin lal luka an chuan kai nuwa sum huna chuan lut phei zuin Bawihzika chuan lalpa hei lal in kan ron chuang kai do ne areme mo chu le tia lal in a chuan kai handil ma sa in lal chal ngur a chuan ka kho Pasaltha te rol ni reng chuan lo lut teu khai ti in a lo chhawn thuaya lal in chung lama tanga chhawn tu an om ta ka chuan Bawihzika te thian ho po in chunga chuan lut ngalin lal chal ngur a chuan lo thu teu eng thilin nge ni jing thanga lal in a chuang kai tura ron nor ta cheu tia lo be chhun zomin Bawihzika chuan lalpa mong pui ngowa kan ram chhuah chung changa khan thil then khat I hne na soilan nge nga ya omin kan hria kan bo ruak tonin a zir lova talangin lal in lam han chuan kai na hun po ala om meu si lova chu wang chuan lal in lampanin azing in kan ron thok chuak ta ni he ti in a han changa lal chal ngur a chuan ani tak mo eng thil nge ni in soi tur chu han soi tlang lo teu khai dam du palo ti le in Bawihzika chuan mong pui rama an ram chhuah tuma fangzol kho Pasaltha te ne na anin ton fu dan te anin ton tira tang phata fangzol lamin tong kam an thla du dan le chumi nuwa an khoram chung ron dai luta si chan na tur thang te an ron thria sak dan te an thang te siam na rel manga thang te dang an do chil zui ngat dan le anin ba buai dan zong te chu abo bang om lova han soi zarin chumi nuwa hriam chelek lo theilova an om zui tak dan te fangzol tlangwal pahnin nunan chan tak dan le an Pasaltha vom chuna ero nungdama an chhuah tak thu te a han soi nuwa chuan lal chal ngura chu angoi vunga eng angin nge an lalpa chuan a chhan anga eng ang ngai dan nge ne yang fangzol kholaka boina chok chuak zonga che tan tho mai chu an lalpa chuan poya tvio zok do nem ni tiangai tuana an man mek lain lal chal ngura chuan vom chuna po chu an lu in lak sak lo nia tum khat kan khuwa aron chuang kai to a nang ni chu nau pang main la niang kalal in nge ya tham lo zetin min tong khum to sin khati hun lai khan kan khotlang wal zinga ka thlawang hau turemo dar ka khotlawang hau tur tu ma an om si lova kan tuar tlok ringot mai kha ni a alu te lak sakin ron hon lo ula dar ka lal a mu sit le ada niam em hian alu ka lo ai mai tura le ati tamaya lal chal ngura tong kam han chak chhuah dana tangot po chuan hun kal to thila wangin lal chal ngura hian fangzol khomi le sa te chu angai na vak lo ani ti a chiang reng mai
hun liam ta kha chuan fang zol kholaka boina chok chuak zong in che tan tho ngam lo hrim zoka tuna ero an pasaltha tuai tirte zara dar ka khuain leire man rap ve me ka an laka chim omle nuai chia taka khosa thin tu te laka erlet ve na rem changa omani phot chuan tura tha han tho chu a hre don bik reng lovani ti a chiang reng mai ring nun hi zong van rang chum hun rei lo te lo lang thli in alen bo nuwa khoilama nge an om zui tak ti po hriat lova an bo zui ta wang thin ang deuh hi ani hun rei lo te atan ro pui berle chung nung ber anga langin van zol khu in leilung en tu chung tur ni meu pok hi lia thim thin ma se hun rei lo te a li kiana omin an omna mun le khoilama nge an kalbo zo tak ti po hriat zui an ni ngai to lo wang lai le that lai ro pui ni le chung nun ni a sang taka omin mi zong mu tu le hriat turin in pho lang thin ma ila hun rei lo te chungin kan ro pui na le kan chung chuan na te chu li kiani na oma leitu a thip nuai zal nuwa zong ni khat chung te chu mi in kan chan chin an la soi zui ve ma na kum mewa lo ve nuwa phei chuan mi pahni khat lekin kan chan chin an hre zui to a kum sul veya hun le ni na chil cha tial nuwa phei chuan a hun laia mi ro pui le mi chunga leng thin te po tu main hriat zui an hlo ngai ta meu lo zong ani hi fang zol khuwa poin an ro pui na le an kho then om dar ka kho chunga leng ni anin hriat na phong vuanin ngam le zuam zetin dar ka khola man ron hoi me ka ma se an be sei ang le an tum angot chuan thilakal don lo ti chu dar ka lal chal ngura tong kama tang chuan a chiang reng mai thung ro puina chung nun na le ne tu ni na te po hi kum khodai tura ni lova chung tiang kha nuai tiang a da la nuai tiang kha chung tiang a da la tiang main a chung zo ka om le a nuai zo din hun che zo ka om te po anin thak thleng le mai na thin khovel ani miawa fang zo lam point an tum le an be se yangot chu dar ka khuwa tangin an hon bi khau lowang le chumi tu ka zinga Bawihzika te thian ho lal in chuang khai an trin nuwa chuan ma ni in lampana trin darin lo hal hun ma in ol len hun reivak lo ala om boka dar ka khomi le sa te po chuan ol len hun chenin tuk thuan ei khamlama nula tlangwal thingphur tura ron in zui chuak le tlangwal then khat nula thingphur zui lam tuipui velem lo te po in panlai hun mu to nu ko kir le tum ni om hrimin sairo kherakin savave turin anron in akchuak ve mek boka ol len hun lai hi zong anuamina hlim oma kumtlua na tuk chuak chiara khel lova lo lama na tul thok tura liam ni tin thin te tan phei chuan ol len hun toy te chu a hlu le zual nge yang tuk thuan ei khama Bawihzika luka a chuang chuak mek ti a chuan veng thlang lama tangin te lokale kol chinga ba ka soi chungi le tlang pari chu thingphur turan ni ti hriat takin rei pui le em phur chunga anron in chom chho dal chu a mungal chata a thian ten an in kot an ron thlen thleng chuan lo ngai changin an in kot kong an ron thlen chho mek lai chuan kol chinga chuan kan Bawihzika chiar chuar chu alo la in siam ve pek lo ni ka ti a enga hinge moi ti bik thina I muan em zel ni lo in siam pe ve thuai thin ta che aron ti ngal longa Bawihzika chuan a ngal buan che hian engen ti don ti lo zot le tin an lan dan le an man roke na tangin thing an phur don ani ti chu a chiang renga ma se engma Bawihzika hian a hrelok ve lem lova chu wang chuan a han zot lui ve kher ani bok pakhata kol chinga chuan hei thing kan phur don ani hi lo ti bak lukin Bawihzika chuan a thing in phur don ti ka hre ve hleine a sompo min som ve mangsi lova a siampo kala in siam ve lo hi lo vakal mai ro a lo ti fel the na kol chinga chuan ani don te take kan lo hril ve mi a lo che ni mo
han in siam ro khai kan lo nga kang che a han ti nem le deuh duaya Bawihzika chuan nang ni inin pe at to a keila kala in siam ve si lova lova kal mai ro a han ti chuan kol chinga chuan engma soizui lovin Bawihzika te in lam chu apana ama Bawihzika po betalem lo chuan in chung lama lut tlang zui ngalin pasang hei thing kan phur don ania ti pa in Bawihzika ipte pui kong kabula in bang chu ala a sum huna hrei pui lo in tung chu la chuak zui ngalin pona aron chuale nuwa chuan ipte pui chu Bawihzika chu a han a tir nok noka hrei pui po chu pe zui ngalin ti khan in pe ani mayalom kalang u ron ti chhun zom le in Bawihzika tan po chuan lamdang tura om to lo baka soi chingi bula thing han phur te chu achak lo po ani bik lova thing phur tur chuan kot chhuah lungdo lampanin anin zui liam ta tham mai te loka chu ahma sabera kalin ani hi zong mei chelam ngai tu lem lo ti taka tuma han chom phal deuh tur le han ngai ven bik riau tur nei lo ani boka a sairo kherken chu lek chuakin kong sir thinga sawa per tura muang ang te chu a per rile thuai thina nau pan lai po a sawa per thlei theilo a per thela piang anui kur chi ang khani bok nen a per thela piang chuan ka thelle to tin anui zui uar zel mai sia a per thloi mai in anui ria wanga sawa thlok chu an tamzo kang ti mai turin an thlok dar ur zel mai chu tiang chuan lungdo mual konzol chin chu thleng thlain chulai konzol ngal chhun thing ding ro soi chungi ta thian du nin an lo hual bula chuan anin ngat zui ta a ngal chhun hi thing chang thak hek khok tak a wam po thahem hom tak mai ani a thing phur man hla takani khon thinga tan po nu le nula ho te po in an eat pola ni thina wangin thing thra ding ro han mu fu chu soi chungi le tlang pari po an lom ve viau nge rei po an la thut chol ma chuan Bawihzika chuan kan thing ki tur chu kan bel chiang chinange ti pa in rei pui nen chuan ngal chhun thing ding ro chu a han pan zui ngala chung rual cho bel tiat vel leng long tura lian chu ni ve in aki nuam tok vel tur chuan a on sa le ngala Bawihzika chuan a orlam do pina han chek zui ngal chora chumi nuwa chuan a zang lama chek zui le in a thape ki nazir boka a har lak na chu chek per chumin reilo te a ngal chhun thing ding on tu tur chu a ri zui ta that mai Bawihzika chuan kha lo in ring deuh ro o atlu don ania han ti zuin voi li voi nga la ya han chele nuwa chuan atlu zui ta ruaya mual dung hun rem la ya tlu tur zonga ding on ania wangin atluk nuwa han tan zui le po chu a rem khop mai chutia thinga tluk nuwa chuan kol chinga chuan khonge boya reikha han late keini in kan lo tan ve thunga nge chuti lo zong chungte hian ani ngotin tha thoa a ha bik lutuk ti in min soi zui palange ti anui vur chungin Bawihzika reipui ken lai kher chu aron chu sak zui ngala reipui danga omlo po ani lo ma se tha an tho ve ma in Bawihzika chuan an thing phur tura kitlu der to sia lo chol ri turina duani ti a chet phunga tang chuan alang reng mai Bawihzika chuan a ber kher che chuan o hi reidang po om renga khi mang ve mai la ti in lo tang deuh na a kol chinga chuan i rei hi a riam mel devalom a lo ti sam e thung chutia kol chinga na reiron lak sakta ka chuan Bawihzika chuan soi chungi ema rei puya phur chu han lak le maya tuma soi chungi chuan nui se paina em chu alo nu khlawata zoi deuh sap le om zenei deuh takan nui sai pain lo chol veri ro a han ti sapa kol chingan lo chol ro ti tong kama man ve mai ai chuan soi chungin nui se chunga lo chol veri ro ati zoi sep ri chuan a thokna jok hle ani ti riat tak hian Bawihzika po chu soi chungi bula chuan a thu zui ve ta a
kol chi nga le te loka chuan thing chu a fak tok te han tan zui mak makin tlangwal thazarual ve an ni boka Bawihzika ang chuan tharui chunga chi alo ma se mun rema thing tu satan mai chu an har satte chiam bik lo reilo te a thing tum tok leka tan sa chu an ron ngat thum dopa tum som vel chu reilo te an tan zo zui ta thuaya chutia thing tum som vel an tan hnuah chuan kol chinga le te loka po chu ron chol zui ve in kol chinga chuan ti hian adang po so tan leila phur mai thei turin eksa vekila voina te chuan voi khat chau phur man ta po ni ila ni danga in ol sampha dona a hlok zokang ronti ngalin soi chungi chuan a in halu tukang ke ni la chuan kan lo en mai si chewa atlu to sana na te chu kan phur khoplek te chu kan in tanin kan in ekve thei lu tukang a hanti chuan kol chinga chuan kapar pui hi zong ni danga a phur tur nen lam ka e sakvek don Bawihzika chuan a du le e sakve su se aron ti chuak ta peka chu tiang tongkam chu kol chinga chuan aron man thut alo ring chi a big lo ni turani thang pari zak deuh chuan oi u kola hi iti za thlak ti pain kol chinga chu a han chum taya midang chu lo nui hamin Bawihzika po chuan chutia kan kolama in paritana ti thei chuan ke ni kan lo ke le ol mai bik theinang mole nui chung boka lo ti ve in te loka chuan chutia a kop te a thila kal don ani si chuan ke chu thing tum khat ka puanga ka honal nal mayang aron ti vele ta thunga an han nui zui le hama soi chungi te thian dunin han nial deuh ma sela kol chinga rot ang chuan an thing ki chu thing fak tok te a tan zo vekin an ek zui le a chulai konzola chuan phur le mai tura e sa thlapin an chep khoma tlang pari le soi chungi po in thasen hran le ngai lovin ol sam takin an zuk phur zung thei to ang chu